Kan channel Mizo Trends YouTube channel Thlir tu te in zavain chebai kabuk le vek acheu voin kan video a chuan kan Mizo Zaithiamte kan Mizo Zaithiam lar tak te an zaina Thlalak ngal tak kan ron pho lang don ani voina kan Mizo Zaithiamte Thlalak kan ron pho lan na hian an zaina Thlalak mai ni loin an zai huna an dress design na tak Mizo puan Mizo nam puan Mizo traditional attire an hak na an core design na tak te ani Zaithiam tam tak kan neya ma se chung te zinga chuan then khat te kan ron tar langa chapchar ku ta te even shanga an zaina a Mizo nam puan ne na anin bel na an core design na tak te so pa in ti in an zaina Thlalak na tak te kan ron pho lang jok ani Mizo Trends YouTube channel lo Thlir thrin tu te zong in zawai chunga lom thu kan sei tak le mewa kan channel a mithar ini chuan subscribe button kha milo he sak le kewa like comment le share te po milo pe vel turin kan som bok cheu ani notification bell kha in lo on ani chuan poster kan siama piang in lo huzung thei dona Sunday dress ni in core design na tak in lo nei thei nan Mizo Trends YouTube channel hi lo Thlir ve zel turin kan som non le tak mek cheu